A kim lovin kan hria a, kim lovin thu kan hril bawk thin a ni. Tiang deuh khan nichin khan zin report han tiang chiah khan GAD lam kha an han report kha kan han dah tha deuh ngawt a, a kim lovin kan hre tlat a. Chuvang chuan tunah hian a tak ngei a zin report ngaihthlak thain a lang a. Pu Kawl hnunah IFS retire i a bial chungchang report turin tawi kim tak report turin i lo sawm ang u. Pu Chairman leh kan Leader zawm tak leh kan President te leh helaia lungrualpui zawng zawng te Vawiinah hian inthlahrung tak chungin hun kan dil ve a ni a, keini Tlabung lam bial saw Southern Headquarter enkawl kan ni deuh nain a bulpui berah chuan helai Headquarter enkawl kan ni lo thei lo avangin kan inthlahrung lo ta a ni. Reilo te kan report ve ang a, a hmasain ka ti lampang kan tan lawk ang a, kan hotute duhsakna in March ni sarih ah ka rawn zawm a, nikum March. College vengah khuan Unit President in thlan tlin ka ni a, chumi hnuah kan hotuten Executive Member in min dah leh Headquarter ah, chumi hnuah Advisor ah min han dah ve leh a, tunah hian Headquarter Advisor ni mek ka ni ve a, ah kei tehlul hian enge ka advice ang aw ka ti a, amaherawhchu chu vawiinah kan hotute duhsakna in 35 West Tuipui Constituency Vil tur mai ni lo, official candidate a puan te kan han ti leh zel hi ka lawm em em a, in za chungah leh kan hotute chungah lawmthu ka sawi a ni. Tichuan hei zin report ang deuh a nih rualin kan constituency chungchang tawite ka report tel duh a, kan sawi tawh ang khan Sangni leh 70 ah kan party a ding chauh a Gandhi 15, Sangni 18 ah chuan candidate ding ve hram hram a, Chu chuan vote 300 a hmu a ni. Ka rilru ka ngaihtuahna chuan ka khawngaih hle a, an sawi dan takah phei chuan thlen in mumal pawh ni lovin mi bathlarah te briefcase nen a inhung mai mai tih te a ni. Amaherawhchu chu Pathian kaihhruaina in tun 2023 ah chuan Pathian hruaina leh mipuite zarah hma kan sawn em em a, venah hian Kan hotute leh kan hruaitute hmalakna in leh Southern Headquarter te kan hotute an tang em em a, kan leader ngei pawh hian April ni 28 ah khan tlabung min rawn tlawh a, tiang chuan tunah hian kan hotute sawi dan takah chuan Lalpan kan tawng sual ni chuan min ngaidam sela, vote 2000 chuang hi chala pen ngam kan nei tawh a ni. Chuan sawmi bialah sawn tlabung han tih mai hi awlsam a 35 West Tuipui Constituency a ni a, voter 3661, 3661, a nunung berah khan a awm a, tah chuan 75% hi kan chakma unaute, Bru unaute an ni. Mizo te chu 25% chauh kan ni. Amaherawhchu Kan leader in min rawn tawiawm a, April ni 28 a Community Hall khat tak atanga kan kalkhawm chuan kan banah kan leader hian Pu Kawl i tling ve thei mai awm nge min ti ni. Chutiang khawp chuan Pathian hruaina in hma kan sawn a. Tunah hian kan hotu ten unit 50 hi inthlan hmain din din kan tum a ni an ti a. Chu chu tunah hian unit 27 kan nei tawh a ni. Tichuan tunah hian unit sarih chu a hnam tuam tuam a, ka leh hian ka va kal anga unit pasarih chu din leh thei turin ruahmanna anmahni chakma hian min rawn phone thin a, ka pu lo kal rawh unit din kan duh e an ti a, tin ru unaute pawn chutiang chu ni tho a, tiang chuan hmalakna tur buhseng tur tam tak a awm a ni. In mi tawngtai puina min lo hriat theih nan khang kha zin report a ni tho na a min lo ngaihsak ula. So kan constituency ah sawn veng hei Bethlehem veng Bethlehem veng thlang tih ang chi hi veng 42 a awm a ni. Amaherawh chu chung ang chu polling booth 28 ah an khai khawm a. Tichuan polling booth 28 anga hi chu ka tlawh chhuak vek tawh a, khaw hnih chiah la tlawh loh ka nei a. Keimah ngei hi min beisei si thin a, kei ang han hmel ila kan han tlawm teh reng nen min lo hmuh chak hi an tam ve em em mai ni. Chuvangin kan lawm em em mai a, hma lakna tur a zau a. Khawhniah pawh chuan keimah ngei kal ka tum a, lawng ten kan kal a, tunah phei chuan motor kal theih dawn tam tak a awm tawh a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, tin, kan hmalakna ropui em em mai pakhat kan share leh duh chu chu April thla khan mnf VC Tlabung Sonia Sawichang leh Deuhla Khawhnih ang deuh veng hnih Zodin VC leh Tlabung VC a ni a, VC member pasarih ve ve an ni a. Zodinah sawn VC member pasarihah khan pali zpm in kan chang a, tichuan zpm sawrkharna changin zpm Village Council President April thla atang khan kan nei a, kan lawm hle nghe nghe a ni. Tichuan ngaihthlak tawng khan House to house te pawh kan han nei ve a, party hotute leh kan hruaitute leh kan nupa pawhin nikhatah in 25 te kan lut thei hram a, chunga kan han luhna chuan nichina kan thu ngaihthlak nawm tak atanga ngaihthlak tak ang khan Congress party atang te mnf party atang te pawhin min vote hi an tum tawh hlauh a ni. Mnf party rawn chhuahsan lem lova emaw Congress party rawn chhuahsan lem lova min vote kha an tum a ni. A chhan chu Congress party-a President te, Unit President te, Secretary te an lo nih avang khan zpm a rawn inlet kher lo a, min vote an khang tum kha tam tak an awm a. Tin, Chakma unaute leh Bru unaute zingah pawh khatiang kha an awm a ni. An rilru leh ngaihtuahna hi keimahni nen kan va hne ni lo va, Thlarau Thianghlimin hna thawk a ni tih kan hria, kan lawm hle a ni. Tichuan, tunah hian Tlabung Constituency-ah chuan Zpm official candidate tana puan kei kawl hnuna ka ni a, kawla min ti deuh ber a. Chuan Congress ah hian an puang chiang khat tawh a, Pu Nihar Kanti Chakma standing mla a ni a, tin bjp ah sawn an la chiang chiah lo a, Pu Chonroy emaw Pu Ropayan emaw an ni ang an tia chu Tlabung leh Tipperaghat mi an ni a, tin mnf unaute hian hmeichhia Pi Probai an ti a, Pu Nihar Kanti Chakma first cousin sister a ni a. Tiang chuanin chulai sawn mla Mizoin kan chakma unaute candidate pathum kan va khing dawn a, chutah chuan in mi lo in mi tawngtai puina kan ngaihzia in hre thei awm e. Chuan standing mla maw min tia Mizo awm chhun ta chu MZP tena zirlai chawimawi nan han tih ang chi He lamah chuan kan bialtu eme zawm tak te leh hei kan leader te ngei pawh hei kan hria North 1 leh North 2 te West 3 ah te pawh kan mla zawm tak ten zirlai tanpuina an sem chur chur a laptop te an sem a ni. Chutah chuan kan bialtu eme leh erawh chuan a ti lem lova kei hi standing mla maw min tia MZP ten min lo tanpui rawh an ti a MZP te a hmingin pha ang tawkin kan tanpui zel a hang te pawh kha kan share ve duh chu a. Chuan a ka sawi thui ta mai awm ang e. Vawiinah hian in rilru leh ngaihtuahna leh in tawngtai sakna kan ngai em em a, hmalakna tur a la zau em em a chu unit 50 din kan tum a, 27 chiah kan la din thei a ni. Tiang chuan zpm a ka lungrualpui zawng zawng te in mi tawngtai puina kan dil a, tin hei vawiinah ka constituency nghenpui Thorang Constituency bial candidate Pu Nema pawh lai lo tel ve thei ka lawm hle a, ani nen pawhin kan tang tlang, kan tan tlan a ngai a, tin ani pawh hian min rawn pui te pawh a tum a, kei pawhin an bial a han vil a, hmelhriat leh chhung leh khat te han vil pui te leh han tlawh pui te pawh kan rilru a awm nghe nghe a ni. Chuan velah hian report na hun kan bial chungchang report na hun tha min pe a, kan lawm ka lawm hle a, chuan tunah hian In za chungah lawmthu kan sawi nawn leh a nih chu zpm vul reng rawh se. Lawm e.